Hiya thole Iswa Krista ngin chibai kabuk chewa kaming chu larin kimi kania Spicer Adventist University a kazirna kachunzom me kani voin hian pathian thu kathin lunga ka ve em le inshat vetana cha kati karon ser ve don chewa kan shat chau angin COVID-19 in khovel ati boy meya mitam takin nunna te anchana tam takin damdoi ina te an oma nanna khuma te an mume kania tin keini po hei kan du zong te kan mamo zong te nei thei lo le ti thei lawin ti hian kan oma khovel a boy me ni heng boy ne te kan ngei tua hi chuan Iswa Krista lo kal le hi anai to ya chuti ral chuan heng huna kan chen laia hetiang huna kan om lai hian Iswa Krista ne na kan in le chin na lo ti nge zwal tu tan kan hun te hi kan mang turin ka han fui ve du chewani story pakhat lo share ve chew ka du chu story a chuan no pang pakhat hi oma chu no pang chu ate te changa lekha chhiar ngai na em mai le lekha chhiar du mi ani chu anu in atui pui em ya ti chuan lekha bu te alei sak thina ni voi kha chu lekha bu pakhat alei sak pakhat hi police le thil an chuina vel hiani chuna pangchana ngei na em ya ti chuan chu than thu police pakhat chu achan bi ka achan em ya ti chuan lekha bu kha chhiar zela atop lam pangkha han kai ta ni chu abung top ber chuan abung top ber in chan na chuan an miswal chuilai pakhat hian an police te chu tha tumin rahman na asiam ti kha chher fu chumi chher wang chuan no pang chu lungai em ya police chunga khan thil thalawa thlen kha alawa ti chuan lekha chu a chhiar chhun zom ngam tari lawa ai ngei to boy lai chuan a thin lunga thil pakhat aron luta chuta chuan ngatinge mo aptop lam hi kan chher ma chak lo le ti na ngai to ti chuan atop lam chu an chher ma cha abung to ber a paragraph top na ber mai chu ti chuan chu paragraph a chuan miswal chu an mana zela an tan tir ti kha a chhara chu mi a mu a chang chuan be seina aron neya ti chuan an chher top na a chang chuan avalet le phur takin atop na thleng chuan a chhiar zo theita ni ole he thon thu atang hian kan Christian nun te hi han en chiangila kan mahuna te tung kan hun ton meka pa hun har sata kan paltlang meka kan mahuna heng aya boina na sa jok ten min la hmuaka Christian te pe chuan ti du na da na sa takte kan la twar don ani chu huna tan chuan kha story kha en tona mangila kan keini po hi iswan heng boy na top zong huna hian min la ron lam do na he khove swal na le boy na akhata chang hian chatuan na nung turin ama ring tu te min la shrai do na ni ti hi kan thin lunga vong tlatila ti chuan chumi iswa lo kal le na ta na kan in ba se na tur tan chuan point khat karon thlang chhaka chu in ngai tlom na hi ani in ngai tlom na hi mishing ten kan nei avan poimo em he in ngai tlom na tel lo hi chuan mishinga kan chen om te le kan chung te ne na kan in lei chin na po hi afu thei thin lawani ti chuan chu mai ba ka Iswa Krista nen pathian ne na kan in zum ne te hi a chat thei ni ti sha ila entirnan Lucifer kha ron soila a chapau na te amoi na te arau pui na te pathian ina amal asom na te kha asha thiam lawa pathian kha avaking ta ani chu wang chuan pathian nen in zom na lo chata wana changa pe thla ka lo ni chu tiang cha chuan chapawna kan neya Iswa Krista hi kan ma kan da tlat lo chuan keini po pathian ne na kan in zom na hi a tha thei don lo ni ti shareng turin karon cha du chewa korin thon khat bung kwa chang som paruka chuan ti hian nen jaka chanchin thashil mai ila chuan tu reng ka nei si lo ti mak mo ka chunga ain ngat an si chanchin thashil suila ka chung apik don si halo ti ni he khovela hian mi hausa kan ni emo mir thei kan ni emo ezon na sang po da pila khovela na poimo ber mei Iswa Krista chanchin thashil na po thok mai ila engma chuan tur kan nei lawani tin
Galatia bungruk chang som palia chuan ti hian a soili a ke ero chuan kan lalpa Isua Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia mai chu chumi zara chuan khovel hi katan khen be in na omta ke po khovel tan khen be in ko omani alo ti ani Isua Krista lo chu mishing te hian chuan tur reng reng kan nei lo ani ti hi ni tin in she tharela tin chang to ber ka ron thlandu chu rei lote achina local tur chu a local don si a rei a rial to lawang ati ani Isua Krista min hmangai em tu hi min chandam tu van chang aron le chep to a chu hun chu kan thleng chep to ni ti hi ni tin sha ila a local le na chu hlim taka mak thei tuin ni tin in ba sei tharang u kan thu soi te pan mal so no se